Tuile mai chapter 15 Chiar chun zamang duata POV food truck bula chun thutna oma chu thutna bula chun sikri omboka atlai deu to wang chuan customer pon nga vak to lo MSN nen chun thulo gila tin kan han thu chol le te te a sikri chu kan ai duna coffee kan in boka van boru chu athiang in a moi hle mai MS chun zoi sep chun atia nia a moi tro ka bulai om wang aniang tin ka chang maya MS chuan huna liamanga kanin bereng thei to lawanga engki makal tuang ani chuan minu pui kani mai thei ti hriatro zoite chuna tia noilama bi ngar boka ka thu hriat sa tho mani se chu thu ka hriat nona piang chuan ka thinlung hi thir tum lian taka chut sok sok ang mai hian aron na le zok thin mase na lo angalan ka duwa dam tak anga thla ka du ni nia a soi khadik kan thiam lo ani atop dan tur shevek chungin bul kan tana hi kan chan tur ani kanin mangai na thon thu hi midang thon thu angin ti chuan hlim takin anom ta tina to ve don talo ani tuna hian kana rawak mai te chu ka chaka mase mi pa kania ka trap lawang MSN vong pa chuan thil hi thak dang lam theini don se kanin ton ma khan let leila in hriat lo dai mai chakem tin ka zota MS chuan van RC le thasi kong lo lang roi chu thlerin ka kut chu han vuana a teulo natna tam tak tur maila khang kan hlimna te kha engnen ma ka thleng phallo angai ang bok hian kan top le don ti poshe sa maila ton non le tho che ka du ati chuan min vonna a kut chu na tak chuan ka mer vonga mang tha ti chu har sa don ani MS chuan min en pa hian nang angai tho hian kan top don ti shela min la thang non du thawangem ati chuan o kan hun nei hi tiang bok hian a rei don lo ti hretel bokila kha aina sa khan khovela hlimna ka pek thei zong che hi pek vek che ka duang tun aya ma khan ton non che ka chak tin ka changa food truck nei tu chuan chenteu coffin la duem an ron tilea MS chuan in to lo mayang kalila ati ta ka wang chuan ke bok chuan kalin zui thale taria bong kon kan thlen chuan taxi kan manga miskim tai in lam kan pan wata MS scooty chu lain MS chuan kanin thleng min tha zanin hian MS hian min ho sananga naktu kalawin her chuak lenga keini in mangai na thon thu chu naktuk chuan a her liam pui ve thunganga engkim top tura a in tran thin na khovela hian keini in mangai na po hi hete mai top tur hian khati te mai khan kan tran ve a mase kan thon thu chu a top ta chu ni mai sia thaise he hring nun pen hum tu nia apula tanga kan thon thu kha zia non lea zia that le ka chak ngot mai chumi huna chuan midang te angin nilo midang te thon thu ai ma hlim omin ka ziak nge yang kan karat su kan thlenga zanin chu mang thain ti har dun hle mai du le thalhel em chun kan hanin fob le vonga lo ho ve maila tin kan nui suka MS chuan min som su karon kal tak palang kalsan che hi harsa ka tisia ti in mitui parol tek chon min changa ka han ko le ngota in ruk mai chu karil ru aron lang le thin mase kan soi dun to a chu kan tum lo kan chung terem ti puina kan hlo chuak thailo ni chuan kan top mai angai MS du dan ani ka za saka ngai ni ti chuan zanina tan chon min ho san taria alan thei chung chu ka thira atlan liam nu chon kan ina chung ka lut ve nak naka room lam chu ka pan ngala MS ne na kan thalak dun na te chu ka ena ka en non le thin ka hu phorani zan chu eng mongai tu kwalin ka mu hil thei reng lawa naktu khowar la chuan eng bai seina thar ma min pe don lo ti ka hrechiang sia amo sa chu ka han kol ngota an hlim na bawruak ka ti chet ka hlau sia eng ma thleng lo ang mai chun ka ti puya tun ma te zong ni se amo sa ka pananga kan pahnia lem dun le khalin kan ti le buanga ator dan po azia de umana chu zan re le kho har thlak tak chu liama ai zo chu thlasik ni chuan aron chun eng le ta suara khovel thar dia ya keini mi hlui te hi kan latang ve mai ni tan ka sia nun chu arwa khoi hian ka sia voin chu atop na turani tiril ruin ka thai top chun kain buat saya kan dam chunga ni hlimom le chin chia tlak per not sia ka tumani mase MSC message reng ka tong lo han call ngotla ka ngam chia si lo
ni zana wang khan an chung ko boru ka dik lo nge niango ti ten ka ngai tua phur lo zet chun ka chung terwal chon cho chu ka ei ve a ka pa le ka office kal tura anin siam nu chuan ken siam ve nga la kanu chuan tukin chu ivakal har ve tirmin lo belua ma kanu bula chuan nu MSc hi nei du tlatila engtin ngai tiang tin ka zota kanu chu ngoi wangwanga ama shim kha chu ka du lutuka in nei dan pa nga ya in nei theidor ni phat chuan keima ni lama chuan har sanna om hleinem atia ani kai hi an kau sana lutin an kau san dan engkim zomin tui baptisma te changin vanei don taila ka ti chia chu a soi po sai su mi pai ni kha a tlom thlak lutuk a ti maka kanui suk ringot ka ti mai ni kha tin ka han soi le a kanu chuan an khir mai a ti ro chuan kai nei po then khata chung kan khir ve tholom kau san hian ti dan kan nei veka tin ka lo changa kanu chuan an ni chun khir dan hi a buai thak a ti deuh muk kan ko pul kor lum chu ka ha phur tak chuan kan siama ma se MSc message le call reng chu kala dong lo ka ngai thato lo chuan ka kola min chang lo ka han call non le po chuan min chang chung lo miskim te chu ka kola ani po chuan ni zana tang khan kan line bele mi lo atia call le tum le to shim em tin ka zota ala thei lo zela message ka hnu chia rengot MSc hi chu phone a khoi lo lak lo hi chuan ati dan hin ni ve renga ati maya ma se kai chu ka ngai thato lo siami chu ka call to pa min lo chang hal siami eu hi ka be thei mi lawa ka ti ro chuan tra o deuh tro hian dam do ina kanom ni zana ron ho kha ina ron lu nu rei vak lawa atlo to pa ni kho shelo ina omzuya thisen pe ka ngaya tuna pola biak theilo ati chu khoi dam do ina nge ka ti ngal wata civila kanom ri udwa tron kal watro ati chuan ati ra eng wangin ngai min shil nga lo tin ka vin deuh tuara siami chuan kan chi ai veka tuma po kan shilo kan chungkwal kan shilani mai ati rengot phone chu ka da miskim te chu chanchin ka shil nga la school kan han kal zuainga karon chho nga lang Mr. Emete ho pon ron kal duang enga nge mo parin ate po chon engma min ron shil lo le tina voi ve nunga kai chu man mo tak chuan ka tlan chuak nga la kanu chuan enge omzia kha I helmet poi keng lo tina ron aw lova man mo tak chuan ka let le nga la kanu chuan enge thilom zia tin min zot wata MSc ni kho shelo in om atlua ka kal ngal don tin man mo tak chuan ka tlan chuaka dam do in ka han thleng chu MSc chung khat lain hau chu an lo om khom la ya biaki mapo alo om ve boka ka mu rol chon nek ngal pop mai chu ka duwa engkim chu ma awang vek nin ka ria ma se chu tianga wa chet ngot chu a fu berin ka shebok si lo siami chon mi lo muin udwat local ro tin min lo kau wata purina po chuan dam thluam hian min lo bia duata chu iron lang ve ne mo kan ham hailu tuka tuma po kan lo shil lawa ati te chuan purina chu mel po ka mel peilo engkim chun ma ni le biaki ma wang vek nin ka nga ya siami chuan MSc bula chuan min hroi phain MSc kut chu ka vuana avot thler mai ni zan mai khan in ngai takin kan line vuan tona tuna chuan min von let na chang po shelovin ti hian a om reng chu ni sia ni leng chuan kom ve renga miskim te te pon ron chhoto tes eng mon na ya kai chuan om ve reng chu du via mai la a rem chia lo na te om ve a chu wang chuan hre tak chuin ka hosana zana chuan siami chuan min ron kol wata a har to thomin ron shil chuan chak takin civil lampan chuan ka tlang hala MSc po chak lo tak chuan a lo tong ve siam to a min mu chu a he dang pel chu lo lia khu chepa min ron nui sen sena angel ang mai ni adu om tak zet abula chuan ka wathu hala biaki ma chuan min lo mel rum hle ma se purina iro angoi tlat thung MSc chuan a kut chu ron ti chea ka von sak ngal wat min wangai sak lo ve zoi se phina ron ti kai chuan ka holuk hlanin ilo harani kha tin kanuya siami chu enin siami tak aniam ati chuan siami chu lo bung hawa a kut chu ka hum wanga a vot thler mai kalau kal le hun chuan kut kor lum kalau kenang che katia lum nom to ko tin anuya adam doi ai huna tin midang ka veng thong ve deuh buk nen ka tho sana malam hun hi kan van shelok lo chiang takem voin chuan hun lim om tak kan mang du nang chu ka ti khania dar som vel chuan miskim te nen chuan kan hoa miskim te chuan tun haya MSc om dar hi mak ka ti thin reng ani ama hi chak lo riawa om ha dama momoniang ni zanin leng reilu tuka tin min handem fiama kai chu kalo in thiam lo tak dur tlang kha vot ro puisi ani dam lo deuh sanen kha wang khanianga ti in ka han tui ni wata miskim te chuan amak ka fiam thu mai ni kha
zan khat vot tur awang mai mai in kha tiang in om theilo chu lawa ni zan te kha chu a vot vak don em ni tin min ron kom zuka kalte tin ka uang ve zui ngal wata miskim te chu anina chun ka zuk tha railo te chu thu khomuang in ka omanom thei meu lo wang chuan ms chu ka han kol le a ngai tu omani lo thu te chu soin kai chuan ngai tu omani wanga ron kol cheni lovin ka ngai to ema wang chen ka ron kol cheni zok ka ti chuan ms chuan in ti zai kanin then hun kha kan son hla le deuh theingem tin a ron uanga ate reng mai tin ka nui saka railo te chuin kom lein miskim te in po ka chua san ria kanin lampan chuan ka chhaule tangala rilruk hingwain ngai tuana toy tup mai engemo chutianga aum chan yang le ti ten ka ngai tua ma se hriat chin a tlem si zan po chu kamu hi hlei theilo ka han ching se ka har le wata chutiang reng chu ni mai amo sa chuan naktu ka ron hodon ania engin chanchin tin min zota ilo ho huna engkim ka hrilang che tin ka changa ole ati ve mai boka engtin nge omzelan tum ti te chu ka zota ani alo mu har ve bok nen jingdar thum thleng chu kanin koma wartin in tran chuan kamu hil ve deuh chia ka har le meu chuan jingdar ria talo pial der to ka chungte pon chon lo e vek to a ka pa office kal tur chuan enge ms chu an to a aron te chuak ve hlola a tha to lutuk tin ka chang maya engtin nge hriat ve zok nei ka pa chuan purina po office ron kal theilo khopina oma a serious ve deu ni karinga ati du chawa kanu chuan voin lama ka kal don le don lo min zota ke chuan ka hrelo kal chu ka kalanga ma se taxi hi ka service ve photang tin ka changa ka intify sok soka taxi service ri to tur chuan ka chuaka ma se kom dan te nuai chu kalu te chu hei deuh bura engti ma chu ka peilo ni ber mai ma se ka service mu mal lo rei ve to boxia kal ngei ro ka tum chutia service tura ka in ruam man lai chuan siami box chuan min ron kolin in laman in hroilet le to thu te chu soya tlai lama ka ron tlo zo yang cheu tin ka changa in laman in hruai ho to si chuan ka tan zukin lan reng kha anom lo na china om ve a tin kan lain then le lo boka hun tha zok te po alain her chuak le mana ti in ka ngai tua ma se ms din munero chiang taka hriat ka du ni a test result te chu engtika nge chuang tin ka zota siami chuan then kha chu chuak to a tha zela engen test ka hre seng lawa a tha vek don aniang ama hi tun lai chu a hri sel lo ve hrim hrim a chaw vel mai mai te po niang tin min changa a te seng ki ma that zel ta ka chuan ka ngai po tha ve dewa chuti ro chuan enge thleng zel don ero ka hrelo chumi ka ngai to na chuan min lati buai viau thung tin biak ki ma palai ter te kha enge chanchin niang ti te chu ka ngai tua ngai to thui po le ngai to tura tama han ngai to lo ngot tum lain rilru kaptlat mai sia phul lo zet chuan kanin date ni hak tura ka ti ka korlum war ha chung chuan kain khal chuak taria dar som pani vel chon siami chon min ron kolin udwa tron kalro apa office kal le toa anu po audam doilam turin chuaka aron ho har dewang keima le au ba kanom lo ron kalro tin min ron kola passenger ka nei mek thu chu shilin ka da vele ka ron kal ngalang tin ka changa som pani le min som vel chuan ms te in lampan chuan ka chuk ngala siami nen chau chuan lo oma siami chuan ati dan thin ngain an tv a chuan zai lo ngai tha ms po an sofa chuan lo muwa ka zuklu rol chuan ms chuan ivaron thleng har alo tinghal wata ke chuan ka buai ve deuh thu le ka passenger te po ani lo laia ka drop top thu chu fiam thu chuan ka soya oi lo zet chuan anui maya abula chuan va thuin kan ti mel mela engei an toa I thaim ka ti chuan noi sakhian ka thatwang ani lom ni min a chil aron te chuak sepa na a soilo melu tok chu kanui suka don lom ni la sang ka ti chu ininom tin min benga engei ei chak ka ti chuan tuna tak chuan noodles satok tui to kai chak tin min changa kan siam sakang chenge ti pa chuan siami lam chu ka hoya ka hoi phei rol che chuan siami min lo ti khala kaning ati ngal lup bok han kal zoiro tin kanuya khatin min nui tlon ve su ka ta tur thil dang ka lei veang ati zom nga zata edu dui lei ve don ya tin poisa chu ka ken tira ms chuan keiman ka chumang ka tui ti angini chum thiam lawang ati chuan ka thiam ka zir don lo mole siami sausage lo lei tel hal te o ka ti chuan kei ve du thawania tin vui nung nung chung chuna chuaka ms mel mai bel chu ka ena adang be mai hen ka sia enge mo chu omani ataksa chu achak lo hle ti po ka sia ma se ms chu dam lo ang pona omlawa kabula chuan hlim takina oma
cái po chuan ngai that lo na chu nei deuh mai la MSc ber ka bula chuan ka thla muang CIC tho nia akianga kom chuan lungai na te hi kiang thin reng ani rei vak lawa chuan siami chu ron thlenga khoi noodles chu kan chu mange du thu sam pathum na ka bial pa chuan katan leo leo e rong min bol saksela ama chu lo en topila ai siam la chu mu nom te takin lo thlirila ti chuan ama nen chuan ei du ni la ka bial pa chu ei tur siam thiam tak ni se ka du ni ka ti chuan ininom soi suak je su I by hard vek ami tin anui sen sena by hard vek nang aron lang le zok thin ti pa chuan siami thil ron lai ho chu ka siama MS chuan kha tunala tel tur ni lo khoi e rong bol thiam takini tak tak herangai lo ka du thu sam ve mai ni kha ti pa chuan ama zo chuan ron ti tra la tuma ka thiam alom mole ti pa chuan UT pa chuan asiam dan tur ka en pa chicken nuggets te hi entin nge siam tur ka ti la chuan lo thuro tin MS chuan min ron ti buai saka lo mai ro ka siam thiam ve o mai society chu ka siam thiama tin kanuya MS chuan ti taw deuh bar chung hian I siam tui lo ve o tin ku ta kuang ko amak atui don lo wa thuro tin sofa la ma chuan kanam sona paper war chuan che fangin lukhum te kan siam le vela apron nen chuan chief cook tin ka vain post min mu chia chu khoimo thla ka lo lak che tin anui ara kut beng thakin kan va siam halange ma se rules pakhat ka siam lain ron phai mi su ti pa chuan abianga chuan ka chuk zewa MS chuan ka thluang de hian TV ena siam chu ka text wat local te ti ka bathona siam chu ti dang ka zota MS chuan ai siam na lam chu aron hu phalawa aron ngai ven to lo bok siam chuan khoimo ke man ka lo siam vek mayang ati chuan I unaron munge o tin MS lo hoi lo chu ka veng ru renga siam chuan ati ta veka azo chuan ruma khan lu phaile ngal ro ka ti wat siam chuan lo min peang ti anui sukin min lu sana MS chu ka kau phaya lo en la tin nui sang chuan ka wa hruaya MS chuan wow atui mel ve tak ma se atui lo vai tin min mel rum le phot siam chu awa lo phairo ai thei ati chuan siam po chu phur takina rot phaya te chuan kan han aya MS chuan iwan siam thiam ro tak ve noodles siam ma hi chuan siam hi thiam ka ti bera a siamang mai ne ati chu kameng bial ngal popa min thra suak ang ti ka hlau lutuk siam chuan a e ve china ehe ka siam ai na tui zok dai e uduat noodles bar siamila ti pa chuan min ron siai zewa achi lo e u hi ron kalngun lutukanga kan lok lawang ka ti ngal zata lim tak chuan thil chu kan ei hawa MS bula chula khamlo via maila hun chunga thunai na nei hek lo le sana chu second tin main a her renga ni point khovel pangle lam en le turin a her liam ve zela hre tak chungin MS chu ka kalsan le taria siami chu chanchin min lo hri zel turin ka tibok MS po chun pon thleng min ron thlain step ka chho tur chia chu e thil hril tur chika naya ati zoi sepa enge ka tivat in nei kha ani tur engman la seilawa kanin nei ngei don em tipo an soilo kalnon le turin anin ti zo ka ni ome ka du dan min zo ve photan du le sia kapan aril ru thak thot ni ome ati chu ani mo katan chan sa ti naim ni ka ti chu lu thingin ni chuang la ve khalam zong chon ri lu chu thak chuang lawa ma se pasal nei lawin rei tak om thei mai thei tin zawak lo chon anui lui saka ani chuan in then kan sel ani mo ka ti chuan alu bunga wa ani ka kalo lawin en kol thala karon lang le watang ti in ka kal sana step ka chuak don sia ti chuan miskim tele Mr. Emi chuan principal poron lang lola principal in hu vele chuan akun deuh la pa min la mu thangam lo ni karing miskim te chuan I kal don te chuan min shil ve ta che tin min benga o afala hun man ve te kan tua ngai zongi nei ve hunai sha thiam mayang ka ti chuan I chia ni chu tin anui suka kan zukal venge ti pa chuan MS te in lam chun pana reilo te ka service le a naktu ka tlan lo ni nia chu wang chun ka am ve le dewa zandar sari vel chuan in lam ka pana MS message chu ka reply ngal bata ka thlen to thu shilin a that lo chu ka zot ngal bat aziom deuh thuamin chan nu chuan ka intifaya cho chu ein kanu chu in chunga tang chun ron chukin MS chung chang chu min zota ana dan te chu ka hriat ang chun kan hril veya a khongai thak ngot mai master nai to sia tin MS khongai thu chu sei ve siama kanu nen chun MS chung chang sei chuan in po ton takin kan ti tia dik tak chun kanu hi chun mawata na du tak zet ti ka hria ma se MS te har sat na zok chu ni chu thu kan sei chhuale chuan a thin rim le hlok thina khir le lutuk mai
an tlang wal ten kan ko ran mi du se kan nei tir mai a tina phun le hloka kan noi ringot ti dan om lo ni hi kan ti ve to pa nia a om ri miaw lawani ma se om se chu ka ti ni MSc pa hi UPC a po afir ema kong chu om tak tak thei ka ring lo chu tiang bokin ka pa po ko ran khet bur chi mi pa ta ka ni ve boka an dan ka wazom chu a phal don lo chiang sa boka tuna po phal lo to reng boka kong dang om lo ni ni liam ve le hritin kar le mai chu Christmas ani to a MSc birthday po December ni sumni pakwani kan thleng trep to bok ma se amala chu achak lo ru riau bok sia office po la chol char chara in na mai ro ache ve to thung ni tin mai chon kanin berenga kan dream te chu kan soi duna na kum February tha hi kan kum khatna ni ve to dona hun hi kal chak ngat mai har sat na sang le boina kara hei chen kanin zui thai hi mangai na wang liao liao ani first month sari ti vel chu lom ho kan ti viawa akum khatnai ro lom ve ngai kan tum ro man na te po kan siam ve na sa amo sa te no pa po aizola anom le towa amo sa po nu pui nei nga ya zuin lo ve dewa a fai wong mai zan khachu ka khu har de bok nen kon chei fan pain amo sa te in lam chu ka pana nula tlangwalin ngai zong kon chei fanga leng tun te ka mu chuan kamit thla MSc ron lang le zok thina Christmas ma chun adam pa ngai manang chu tin du thu te kan han sam le ngota amos te in chu ka thlenga an nu pa chon an lo in nial le mol mol to in how wak ni si lo hian anin nial renga anin nial hian anoki hin san chon lo boka nu pain ngai lo le in ngai tak chun ni ve chiang ani chumi zan chun ka leng rei hle a kanin kom tui phiana Christmas plan te chu kan siama kan lim le ta phian mai ka ho don trep tia chuan siami chon min ron kola uduat tra o deuh chu hian a ron ti o enge siami ka ti wata a u kha tin a sei zom theilo o enge u chu sei ro tin ka lo tur seka ain nit le hlop hlopa siami sei wate kan ti le ngot thin amo sale mi chon ka hau hian min lo en renga siami chon tho khan la shokin a u kha thisen kan sarania ati chu ka thut no ka mo ka ti chuak thei tro ka engma sei lo chon siamin en chon phone chu kan dom ve ve a ke chum dan ka thiam lo khovel chu thok le khata uap chura engkim chu top muk mai hian ka ria ka khomu po a vai roi mai amo sa chon ka thian engom zia a ron ti huwa siami po chon phone chu la da chuang lo ani po chu ngoi renga emi po chon dota enge a alo ti ve boka in ti harwatin a engma mole tin ka chang ri phot siami iu na hreto em ka ti chuan la hrelo ma se hre watang khemu khai watang ai dona ati chuan ka bu ngau rengot siami chuan phone kan da photang o tin phone chu da om ngai na ka hrelo om lo ngai na om chuang box si lo enga tinge ani ang nula fel le mel thain chu tiang boina le na chu to bik tin ka ngai tua pathian chu ka han dem le ngota ma se ka dem na chuan ani ang ro puilo tok chu ati boi phalawang ti ten ka ngai tua enga ma min ngai lo ni ten pathian chu ka chua chala ma se engma so to si lawa MSc chu anat na vel chu engman la hril du lawa urlok ni nia MSc nu chu in thlashung rutak chon ka bia khongain MSc hi ka chua pui theingem le tin pimoi pui chuan adamala chiang bok si lawa mi pui an tam om sia ati chara ke chuan mi tam lo na la ya sel ka hruayang tin ka dil lui trok troka pimoi pui chuan purina chu han tila karin lo dan dewin purina po chuan han chu khar ve sela alo ti hlawa phur tak chuan MSc te in lam chu ka pana MSc po chuan akorlum phiar angai nat mai chu alo hale towa alo in pe vekto ka zuklu chu ni dang anglo takin purina po chuan min lo beluama kan ti ve na sa hle mai MSc po chuan makati niang min en le zuk thina ruma tang chuan siami chuan uduat ka local ve dunia a ron ti MSc chuan no pangkal na chi lo ati chu siami chuan ala na ngang mai no pangkan ni to bok lo ati hluka MSc chuan ani nula moi ni tina nuya siami chuan tlangwal ti pain ru ma lu te MSc nen chuan aizol chu kan fanga mi tam lo na lai reng om lo ma se no ve he kala ni hlawa motor om lo thunga azia phian mai MSc chu chau ka lo awangin ka veng ru renga anat na hi a hre chuak thuai do sia eng tin tak omang mo tin ka ngai tua MS idu zong kha ti lo tling vekang o ka ti chuan ka soi to kha ka du thu sam mai ni kha nangma pon du thu sam te chu inai veng chu tin min mel rala nia
kanin ton ma kha chuan ka nei ve thina ma se kanin ton nuwa ka du thu sam chu pakhat chia tin anara chuan ka pia ya ani nom nara pia je su ani enge kanin ton nuwa i du thu sam chu ati chuan o i du thu sam te ti hlo thlen thei hi ka du thu samam chun ani ka ti chuan in la zai tin min chum ta ya in kai rial chuan kan phaya ka dara chuan a ron bai boka kanin zui phei nek nek zela mesi chuan ti hian khovel hi top thut se ati chu mo i tok den e mai tin kanuya mesi chuan min ron en pa hian nangma ne na lim taka kanom dun la hian top lo lo se ka dulom ati chuan a chi nang rei tak lim taka kanom dun theinan la top mai su se itana ti chak la ti tur kalanga lutuk tin ka changa ka du lo deuh ka ngai tu na chuna ron luta mesi chu thimai turangin ka ngai tua ka thin phu chu rang thuta ka sangal pup pup main ka ria mesi kot seizen mai nau tak mai chu na takin ka mer ngot ngota mesi chuan anania ngati nge tin hriat thiam lo mel tak chuan min en deuh hoa ka ti pal anaim ka ti leri dam lo ka ni hi shalo mi noi sen sen chuan atia ni don tak i dam lo tak olai rut chun ka tia midang po chu ka kher to lem lo mesi chu ka kwa ama zok chu lai le siniang a za thak e ati supa kai chuan a haulu tuk ka du ber mai koin ka leng ani ti hi mi hian thero se ka ti chuan anui suka nia ani thalang khi Fujifilm angkha ti in kongsira photographer lo in phau chu kan pan khala mesi chuan sar kan thlamin lo lak saktea ti in noi sang chuan han bia chupa chuan inin me hle mai nu paim nin ni atia mesi chuan min mel suka noi sen sen pa hian ni tina chang maya kai po chu kan ui ve su ti chuan kan thla chu la aron in print chuak ngala kan han en chu mesi chuan na ka hmui hi soi deuh ti in thala tu chu ena ken rin lo lai hli ri meta ti in fiam thu ti tak deuh chu han chu sala chupa chuan khoi kan la thale nga ni mai lom ti in post dan tur te chu min shila love sign te chu kan kutin kan siama thla chu kan la chuai chuaya ato pa chuan photographer chuan kai chu min mel zukin abianga kis deuh la ate chu katum hal mesi chuan aza thak min tamsi ti in ale hoi daya photographer chu ka mit mai zewa ani chu in siam rem hal mesi in ring lo lai kan thalak dun na ain lai chu bianga chun ka kis zewa thala tu chuan alo met ngal bok ako zong pui lo ti pirvain a folo tuk tina ron noi vorvora aron in print kan en chu mesi in ring lo mak ti mel chu alang dom tak zet poisa chu kan pe a kalvat watang tina kal nul nula thala tu hena chuan kalomeo ti pa chon ban chu ka phar zuka ani po chon kai pole lim dewino tina ron aw lawa mesi chu ka phaya iti sa thlak lu tuk mai tin min chum le to ana ka ti wat i atman ani kha tina nuya kan thalak du na chu kan en phaya kongsira in tur lo zor ho chu kan han lei sak ve le a kalpa chon kan in boka kan ma chun charity concert an naya chu kan en dun le a mesi hadu tak men sa ding me chon kan ngai tha poisa chu bo ma chun a wathlak ve boka zai mek chu milar ani lo na a zai thiam ngang mai kongsira chuan ta tu chu thin te lemziak thiam te rimoi tum thiam te arm wrestling te thlengin a phei zela en nom chi sang sang in khatani ber mai magician te thlengin an lo oma mesi po chuan nuama ti ve tak zet ti ka ria keipo kalim tak zet ani mesi nu le pan min ron kol tak se ka chuan kan ho taria purina chuan zana amosa te nu panen ron lengula hei mesi te point a thian te som dona in chunga khian ar kan hemang chungole ati chu makka ti hle a ka phur hle bok purina hian mesi pasal turin min du toy monile ti ten ka ngai tu hiala ani lawang hun puite nia mesi hian lim takin mang sen du wang aniang zana chun kan in khom phota mesi in khom turamin ti na sat ema wangin lau thei lawin kan khom ani bera ani po dam lau chung chung chuna in khoma nun puite chun hlan rema an zai thiam tak zetani zanin chu thu sei po ka ngai thatra khop mai in khom kan ban vela chuan nun pui chuan zanin chu man pui turin aim tin min zot wata ka chan ma chuan inei lo chuan kan thian ho zinga lo tel vela tin min soma acha kom viawa ma se ka ti lai tak chuan kanu le pa chun ron chuaka nun pui zanin chu chung ko ho man khom tha kan tia tukma chuak bik lovin puyana rot miau sia nang chu kan chung ko zinga iron tel ve kan phalang ti in anui suka kai chuan kanu tin tumdan kan nei to thu te chu soi ka tuma ka u chuan kan hunga ron beng thukin kumdanga asang sangin kan hmanga kai na wangin aizola komlo zia boxi zanin chu tuma chuak bik lovin chung ko in mangang aron tile ka chek tlak tlaka
kapa chuan kumtin in thian hoin in chuak dar lo zanin chu kan bula omro ro man na dang chu siam lo mai ro ati muka nun pui chu melin nang chu kan lo bai seng cho man pui to te na em tin kapa chu na han so ta nun pui chuan ai nei lo ve local ka tumang ati le ta daya kapa te chun kala MSc ka ngai tua amo saten hu papo purin ate na kal turin anin ring vek tuang ka hri sa vek to sia chutia amo sate ka ngai to mek la chuan amo sa chuan zanin chu upuya khan ron kal ngai ngai yang chu ati tlat sia purin ate in po chu eng tin ngani don ti in min ron zota ka hre thiam to lo local phot mai ro ka uin chu ti taka min ko khom chuan eng ruam man nai mo anei niang ka tia ma se kai chu ruk chuan rel ru ka tum thawa ka thayeng emo miskin te chu ka bewata ole khati zong khani sera awai thatu zong zong te chunga kaloma indu danin thon thu kal lo deu ni point min lo hre thiam ula masa love story che chol nula kha indu danin min shwai kwal na saboka tun tom chu ka du danin kan ziak ve tonge taka ka du dan pani chong lawa chang tu te du dan hinia ka ziak poni lawan mani hianin ti hianin heti hian kanom du an ron tia kai chun a ngai lo ti kha chuanin hei ziak tu ten lim takin omro an duwa kati po khanin ngoi ro heti hian kanom du zok an ti tata chuwang chuanin lo lungai thak deu ni point lo hre thiam sam ro taka tian sei to po hre to la eng poli se min lo like sakula min lo comment sakula min lo share sak le tho turin ka som che